Aw vawiin hi 2025 inrinni May ni thum a ni a, aw ni ka hai lo hlauh mai vawiin chu aw ehh nitin video ka rawn hlui ang chauh ka ti tawh bawk sia chuvang chuan ahh geranium te fuchsia te ehh eng nge niang daisy te maw chi hrang hrang rawn report ka tum dawn a ni. Ahh chu mai bakah kan titi ho leh ang chu tiraw subscriber te viewer te vawiinniah hian ahh Lalpa Isua Krista hmingin in za vaiin chibai ka buk leh chauh va ka video te min lo hlusak em em thin a ka lawm hle a tih te kha ka sawi hmasa duh a ni aw ih a chhan chu umm lei te ka rawn mix dawn a ni. Ahh balu te coco pit ahh lei leh coco pit leh perlite vawiin chuan ka rawn pawlh ang a ka coco pit ah khan bawng ek tlem ka pawlh sa vangin kha ka rawn ti lang dawn a chuan inhnuai lamah ih eng nge ka lei vel chu ka phur dawn ni tikhan min lo en ang a aw ekhai umm tikhanin hei hi inhnuaiah ka lang thei ang em aw tikhan aw inhnuaiah mamawh chak khai ka zu lam. Vel lawk ang e aw. Awi ha. He lamah hian kan sawn leh lawk ang aw hei ti hian hmun kan phiat ang a maw lei ka bun dawn a ni ti hian umm tikhan aw min lo en ru aw ham vawiin chu hna tam deuh hlek a hei ih ka thlan hluam mai a. Aw kan san leh lawk ang e aw. A khu deuh mai thei ni lei hi maw. Vawiin chu ka vuai chah deuh hmanrua awm sa awm lo va maw ih hman hmanrua kha rawh lei te coco pit te bawng ek te rawn mix ka tum dawn a ni hei tihian tihian nia nga. Perlite kan lo bun leh ang. Hei hi ti hian kan lo chawhpawlh leh ang. Chuan tan coco pit aw. Dah sawn leh lawk ang aw. Ka che lai min lo en lawk ru aw vawiin chu a nuam ve a tiraw. He khai va hahthlak ve tiraw hnathawh tak tak hi chuan maw a hlimawm bawk sia hahthlak bawk sia a ni. A man theih tep tawh e. Ka sawi leh duh chu maw May May ni 13 atangin tun thla May ni 13 atangin fair kan nei leh dawn nih chu aw City Park ah khan mi zawng zawng ka lo kal turin ka lo sawm lawk leh vek chauh a awi ham May thla hian tun kar leh lo awm tur ni lo a leh pek a nih chu maw May thla ah khan Kar leh leh pekah khan fair kan nei dawn a, chumi ah chuan mi zawng zawng lo kal turin ka channel kal tlangin ka sawm leh chauh a nih chu aw. He khai va turu miah miah ve tiraw huh ka zir a a chi ka tih hei ka tih tiah ka lo ti tlu lawm ka ui lutuk mahse chhe lo hlauh e. Tihian kan hman thawkhat a ni maw report turin umm. Geranium kan repot ang hei hei hi blue spring a ni aw hei kan repot ang chuan hei hi ah barbara hines a nia hei kan repot leh bawk ang a chuan awi hei chu lara harmony a nia. Umm hei hi eng nge ni aw hei hi hei hi ka hre miah lo dazi tih vel lampang aniang ka lo chhinchhiah lo maw ahh vawiin ah hianin ih zira bakah maw fusia. Hei Fusia hian zung an lo kai anih chu maw hei Fusia zung kai hi ka report dawn bawk a ni aw hei chuan kar leh leh pekah khanin fair kan nei dawn bawk sia chumi hmain lo report dam lawk a ngai a ni aw hei hi. Ania chuan awh a dang kan ti lang leh ang eng nge kan tih lan ang umm ka zira ka lo ti lang lawk aw eng emaw hma hma mawi ka ti lutuk a he thil hi maw hei mawi tawp a chuanin thil mawi deuh leh pakhat chu maw hei hi. An lo par mawi lutuk a hei hi kan lo ti lang leh lawk ang e hei mawi lutuk he thil hi maw hei spotted the ball kan tih ang kha nia e thliah tur pawh awm a nih hi hei rawn kuh mum an par mawi lutuk a zira pawh hi chu ka sawi leh sawi hnu ka la nei nual ka tih kha maw chuan. Nichin lawk khanin Sialsuk khua eh milar maw Pu Darrokhima te nufa Pu Darrokhimana fapa rawn hruai bawk a min lo dawr teuh mai a eng hemi video kal tlang hian lawmthu ka sawi duh bawk a anni hi Sialsuk ah hian. Mi awm thei pangai mi awm thei chhungkua mi zau em em an ni ang hei min lo dawr a eng a hmun a lo kal ta na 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 chu ka neih ang chhun chhun hmarcha van kawk tih vel te leh eng eng emaw kha chu kan present ve anih chu ka channel eh ka subscriber te nih na ah khanin ah a tha ve hrim hrim a ka tia umm kan bela an lawm haw khawp mai a ih pu dar rokhim kima te chhungkua pu dar rokima nu chungah pawh khan lawm thu hemi ka video kal tlangin ka rawn sawi duh a ni tih te kha ah kan sawi leh duh a chuanin ih kan report tan tawh ang aw heta tang hian tiang kan ti mai anga ah a report na tur ih kan la nge ka video kan dah sawn leh lawk ang aw umm. Aw ka fusia te an lo ro lutuk a ka vih nun kha maw tui ka buai thei nawk nawk lutuk a ka video siam nen kan engtin nge ka tih ang kan nuam lo zawk nen khanin hei a lo ro lutuk a ka fusia vih nun hi an teh u hei a lo ro vek a zung te pawh hi ro ang a hei a kuh mum ve thlap sia hei a zung te hi ro ang tih ka hlau lutuk e tui kan pe lawk ang a maw chuan kan eng lo vang. Min lo ning tawh em? Min lo en tu te kha. Aw tihian Tihianin lei kan thun ang hei bawng ek kha maw ka englo hman lo a ka ti dip hman lo nih chu tihian bawng ek hraw hret kha hria em hei tihian bawng ek hraw deuh ho kha tihian a mawngah ka dah ang hei tihian maw chuanin a hmasain geranium ka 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 repot ang hei red geranium hei a zung hi an hmu mai em aw hei. Hei hi geranium a zung a nia hei aw hei ti hian umm ti hian hei ti hian a nia umm video min lak sak tu ka nei lo a maw chuvang chuanin min lo hrethiam ang a umm ti hian hei ti hian. Ti hian a nih chu hei ti hian a nghet em em mai a chuan a dang leh kan tih ang tah hian hei hemi hei a filter tu aia bawng ek mu ka chhu dip lo a nih chu umm chuan hei hi lara harmony hi lara harmony hi hei. Kan kan report leh ang ti hian ti hian lei ka dah leh ang ti hian. Umm tun tum chu bawng ek ka telh tam lo aw ka leiah hian a chhan chu ka sawi tawh ang khan khua lum chho tan tawh a bawng ek hi telh vak chi ni lo chu bawng ek ka tih dip lo na chhan pawh hei hei a hraw hruih a ka tih na chhan chu ih nakinah zira khan zung an rawn chhuah tak tak hunah hetah ih helai atanga a tui ina a kung chiah ni lovin ih zung an rawn neih hunah khan hetah a mawng lamah zawk khan khami bawng ek kha a lo tawih tawh ang a a zung khan an zu ban ang a an chaw turin an zu ei ve mai tur ah ngai ang aw chuanin vawiin ah hianin sawi tur ka van ngah tak em M and N family youtube channel lo en thin tu te te kha. Inchungah khan a tharin lawmthu kan sawi leh duh a, ih hei kan channel te pawh a lo pung zel a, min la subscribe lo tu te kha min lo subscribe turin ka sawm vek chauh va, ih nitin a theih hram chuan chawlhni tih loh ah chuanin ih video rawn hlui chauh kha ka tum dawn a ni maw. Ngaw rawh aw heti lo deuh hianin video rawn tih lan ka tum ang aw keimah lang hian kan rawn inti nge aw aw tihian umm tihian ka lang thei ang em aw tihian umm. Umm tihian kan ti pawp pawp ang aw hui ham a ngaihna ka hre lo ka phone lah chu lo ri bawk sia pawimawh bawk sia engtin ka ti ang le aw video siam lai phone phone ri hi chu maw buaithlak ka ti. Eng pawh ni sela vawiinni hian aw ka report lai zawng zawng chu ti lawng lo mai ta ila a chhan chu maw tih lan kha rem chiah lo nih chu tih lan a rem lutuk chiah lo ka thiam lo. Tihianin kha ka rawn entir tawh cheu kha Fusia vawikhat kan ti leh lawk ang aw. Kan keng kual kan keng kual ang e. Umm Fusia tunah kan lo report leh ang. Hei hi Fusia kha ania hei hi mahse a va ro ve tiraw a zung hi e khai a zung chu va tha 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 ve hei ka Fusia umm tihianin kan phun ang fer fer lo awm leh hunah chuan aw. Hralh tur kan van ngah leh dawn em? Fair hei fair hunah chuan ka ken tur chu king chilli a nia nga hmarcha van kawk ka lo keng leh ang a red lady thingfang hma Pu Zoramthang thingfang hma an tih ang chi kha maw chhung sen thlum deuh ang chi kha kan keng leh ang a sahbawk bawn sam tawk tiak tih vel te kha kan keng leh ang a chi hrang hrang kha maw hei. Kung e khai hei pahnih zelin ka phun a pakhat eh pahnih zelin ka vit a pahnih a to tlat mai pa pa eh pot hnih pot khat a phun chu ui awm dawn lutuk a maw pot hnih ah kan phun anga ihh sawi thin tak ang khan Pathian khawngaihna ka chang a maw Pathian awmpuina leh Pathian khawngaihna ka chang ka chang a hei min dawr tu te. Ka channel kal tlangin min lo dawr thin a, inchungah khan lawmthu ka sawi nawn leh mawlh mawlh ni se ih a theih hram chuan ina in lo kal chuan maw ih eng nge thil inbelh te nuam a ni hei ih ka thil phal a nih chu ka neih ang chhun chhun hi mahse thawn inthawn dawn chuan ih eng nge heta tanga ih delivery charge kan lo kan lo chawi mai piah lamah khanin ih. Engtinge ka tih ang umm delivery charge piah lamah ih pot ah te maw a bawm ah te a lo leng thin lo a ni khami avang khan thil kan inbelh thei lo va chuvang chuanin min lo hrethiam ang a ih kan ina lo kal te min rawn dawr tur te hi chu ka duhsak thin a nih chu maw hei hi Fusia chu ni hei a rawn kuh mum hi maw hei hi. Fair ah kan zuar ang hei hi pot khat za te te in kan zuar ang aw mahse a lo par chuan zahnih pawh a ni maithei hei a zik kan sik anga rawn tawi leh anga aw pot khat za man te zahnih man te awm anga kha kha min lo hrethiam anga hei chu zahnih man a ni dawn ni hei aw fusia kha ken teuh tur a awm dawn a kha kha. min lo ih min lo hriatpui ang a ih chuan ih vawiin niah hianin sawi tak ang khan hmun hran hran atangin min lo en a maw ih vawiinah pawh ratu lampang ih atang khanin phone call ka dawng a mums te geranium te khan lo awt ve a maw amarawh chu ih sumo service kha a tlem avangin ih sumo service a tlem chuanin pangpar phurh te hi driver tan chuanin engtinge ka tih ang a lo ih eng nge dim a lo ngai si a driver tan chuan a buaithlak ve lutuk a ih ratu lam te kha sumo service te kha chu tam deuh seng chuan tiraw duh tawkin kan han inthawn thei tur a nia sumo service kha tlem si a an kal chhun khan pangpar an phur hlei thei lo a ni awm a kha kha a pawi ka ti a mahse engin khawvel lo changkang zel a theih hun chu la awm tur a ngai ila Pathian zarah maw ih khang te kha ka rawn sawi tel duh a geranium te fuchsia te saron te mums te ih chi hrang hrang kha ih engtinge ka tih ang lei tur ka nei a ni hetah daisy hi kan ti leh ang daisy hi hei hei hi ka daisy pot khatah pali ka phun ka tih kha ka rawn entir lawk ang cheu aw hei hi kan ti che ang aw hei tihian pali a nih chu hei pakhat pahnih. Pathum pali aw hei a nung hrim hrim ang hei pot li ah kan phun ang aw hei hi chi hrang hrang ka rawn ti dawn nih chu vawiin chu daisy kha nakinah fair ah khanin in duh leh ngei ngei dawn chu chumi hunah chuan a lo nung tha tawh dawn a ni maw chumi chuan chumi tur chuan ka lo phun lawk ang. Umm tikhan hei a te neuh neuh nang nakin lawk la rawn dawk zuk mai ang dispo hi ka lo nei nei tam tawk lo a maw ih chuvang chuanin vawiinah tam deuh dispo ka tih thar thar tharmaw pawt ka lo nei tam tawk lo va tam deuh ka rawn report thei dawn lo a ni tih kha. Ka rawn sawi tel duh a, marawh chu Fusi erawh chu a vai a, eh engtin nge ka tih ang, a vai a ih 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 report chu ka chak ang reng khawp mai. Hei hi chu Daisy chu ai te chhinna maw Daisy hei ti hian ka rawn report a, a zung che lo turin nghet deuhin ti hian kan sawh deuh det det ang ti hian aw chuan. Vawiin chu ih hei mums chungchang kha kan sawi leh ang a mums hi tunlai chu awii an lo chawr tuam tuam mai a maw a hma a eng nge ka hralh bang kan entir lawk ang chu aw hei heng te hi hei an rawn chawr nasa lutuk hei hmu mai em hei chawr no chawr an chak lutuk. Tuk emaw zung ten rawn puak a nih chu a zung puak te nen khan hei mumsin tha dawn lutuk a chuan umm pakhat ka nen tir lawk ang chu aw. Hei phei chu hei chawr nasa lutuk emaw hemi an chawr hi hrem ti hian tian tah hian kan cut anga ti hian kan vit leh ang. Kan vit anga mums tam tawk kan nei leh ang kumin chu maw ih mizo ina mums hi october par hmanlai ih pang kan mi hmasa te ho khianin october par hi an lo ti mai thin a in bulah te hian kan ching a bathlar ah te maw tun hma chuan pi leh pu te khan an lo ching thin a tah chuanin eh october ah hian a lo par thin a mahse mahni kha chuanin ih. Hmaniah kha chuanin ih hmani ka tih hman kumah kha chuanin florist ah khan training kan nei a ih eng nge central yma hall ah tuikhuah tlangah khan chumi tum chuan mums kha pi duhawmi khanin ah a chin dan te min zirtir a tah chuan a phun a vih dan te kan chuan an pangpar khawi hnu maw an khawina atang ho kha min hawn tir a tah chuanin. Ka vit teuh nih chu ka vit kha lo nung ta hluah hluah mai a, June ni 18 vela ka vih kha ka la hre chiang lutuk 2022 June ni 18 tih bawr vel niin ka hria ta in florist ah khanin training kan nei ta pangpar khawi tih vel kha tah khanin mums kha min hawn tir a insem ro an tia chuanin kan hawn a tah chuan ka ka phun a maw ka vit a lo chawr teuh mai a October September thlah khan a lo par hman daih nih chu June thla a ka vih kha July ah chuan zung an kaih a August September ah khan an rawn par der a nih chu maw a tha tak tak a ni aw. Chuanin umm chuvang chuan mums hi khawi that hei ih eng nge in tuah tual zawl nei nalh deuh tan phei chuan mums hi han par tawi laih mai seng maw a hmuh nawm hi ka tia cut ang chi pawn a tih theih a maw. Hei ti hian umm hei hi fusia a nih hi aw chuanin fusia hi ti zo law law ang. Mahse vawiin comment pakhat ka hmuh kha ka lawm khawp mai a a chhan chu ih pi Mawite nau nau awm chungin ih i channel ka lo en thin a ka hlawkpui lutuk a ka lawm lutuk a nia te pawh an rawn ti leh tawh a nih chu ka van lawm tak ih ka channel min lo hlut sak tu te hi. A a mal malin in hnenah hian lawmthu hi ka sawi chak a amaherawh chu chutih rual chuan a mal malin ih sawina tur a awm loh vangin hemi ka video kal tlang hian lawmthu ka rawn sawi ni leh sengin ih a chhan chu min duhsakna te min hlut sakna zawng zawngah khanin lawmthu ka sawi a ehh engtinge ka tih ang umm. Hei comment te hi a chang hi chuan ka lo vil reng hman bik lo a ni hei tunah pawh video ka siam laklawh ta khami hlan khan comment kha ka lo en reng hman si lo a ka lo chhan har deuh cheu pawn ih min lo ngaidam ula ka rawn chhang vek ang cheu ka hriat chin chin tin hei king chilli chungchangah khanin maw Ih engtinge a enkawl zui dan a rah tla hi eng nge chhan niang le in rawn tih khan kei pawh ka sawi leh sawi nu ka in eng nge ka zir chhuak bawk si lo va keima tawn hriat kha ka rawn share ve mai thin cheu avang khanin ih a zawng zawng kha ka hre lo a nih chu marawh chu LRZ a ka kal hunah maw LRZ ah ka kal hunah ih LRZ a BSc Aw an doctor Pu Fela kha ka lo rawn sak ang cheu aw chuanin ih ka hriat hunah maw tawngka in ka rawn sawi ang aw chuti nih loh chuanin tunah chuan ka hre ve lo nih chu hei fusia rawn kuh mum a nih chei kuh mum ka vih nun kuh mum nih hi aw a duhawm reuh tawp umm chuvang chuanin ih thil kha comment ah khan in duh duh kha min rawn zawt anga. Ka hriat chin kha ka lo chhang ang cheu nga, marawh chu ka hriat lo pawh kha midang kha a zir mi te maw zir chhuak mi thiam zawk te kha ka lo rawn ang aw. E khai en teh u Fusia hi zung a ngah lutuk hei ei a lawmawm hle mai hei ka Fusia vih te ih a la rei lo ngaihtuahin an rawn nung that. Tawp a, ka lawm tak tak a ni. Mawi deuhin ka rawn fair ah khan fusia kha kan ti leh ang. A rawn par hlawrh hlawrh ang a, mawi khawp ang a tlawm zawkin kan hralh thei tawh dawn a ni maw. Chuti lo chuan mahni tihpun lo hi chu ih khar chhawn ang chi te maw kei pawh hi ih thil hi ka la chhawng ve nasa tho nih chu khami vang khan hei keima ta neih hian a daih vek seng lo thin a. Marawh chu keima tihpun a nih chuan a tlawm zawk te leh inbelh te pawh a theih thin a ni. Hei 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 fusia a nih hi fusia aw. Hei. Fusia par chu aw hei a par mek ka nei nih chu hei hi hemi colour a ni lo a tuna ka rawn tih hi chu maw hemi colour hi chu ka vit tan leh dawn chauh a nih chu aw ih tuna tuna ka ih ka report mek colour chu ka lo entir ang chauh aw. A mawi ve sin hei tuna tuna ka report mek fusia chu hei hi nih hi aw hei mawi tawp a tih chu hei a rawn par mek hlawm a hei tunah hian an par mek a aw hla deuh atang hian a chiang zawk ang em. Aw hei umm par mek a hei hemi hi nih hi aw tuna ahh ka rawn ka rawn report mek chu hemi hi ni a hemi hi a mother a ni aw hemi atanga ka vih pun a ni a hei an duhawm tawp a nih chu aw hei ekhai a mawi lutuk oops. Kan zo tep. Timawi te eng lei nge i hman eng lei nge hman tur in tih hian maw ih lei hman bik ka nei lo nih chu a awmzia chu hei ih mihring pawh maw chaw ei bik zunthlum leh BP sang nei tan bik lo chuan ei bik hi neih loh tur a ni eng pawh hi kan huat zawng viau te nih loh chuan. Mizo ina kan hei tia eh entir nan kan ei leh in pangai ang chi hi chu ei theih vek i tum ang u maw entir nan thur thak al lutuk ang chi te kan sawi lo hei Mizo ina an ṭam mai an be hlawi maw chi hrang hrang khatia ang kan thar chi hrim hrim ei te hei chu te hle mai mahse ka phun tho ang kan thar chi hrim hrim kha ei hei hmeichhe tan phei chuan ei theih loh neih loh tur ka tih na nih chu chutiang chiah chuan pangpar pawh hianin ei theih an ei thei vek tur a ni ka ti mai a maw ka ei theih tir vek a nih chu hrethiam maiin ka sawi awmzia chu chuvang chuan hei ih keipawh ka mo tirh khan thingthupui te chengkawl te maw ka ei thei lo a ni. Mahse, hei kan han mova kan kan ei thei lo chung chung pawn thinrim mai lo khan theih ang ang khan kan ei lui hram hram a. Tichuanin tunah chuan a duh ber ber a duh ber ber te zinga mi ka ni. Chengkawl tui hang te tui ka ti em em a, tin thingthupui te hi tui ka ti leh em em a khati ang kha nia. Chuvang chuan Mizo kan nih chuan maw hmeichhia kan nih phei chuan ei theih loh hi neih loh tur kan ei thei vek ngei ngei tur a ni tih te kha kan sawi duh a. Hei Fusia ka report char char mai a hei an zung an tha em em mai bawk sia maw umm. Ka chep khawp mai a ka pangpar hmun hi maw khaw dispo khan daih tawh lo mi a aha kan zawng leh chin aw report na tur ka va nei daih tawh lo ve awt ruak. Pahnih pali paruk pariat sawm sawmhnih sawmhli sawm paruk sawm pariat sawmhnih sawmthum pot ruak ka lo nei tawh lo a nih hi va pawi ve ngaw rawh aw kut kan sil leh lawk ang aw kut kan sil anga kan tih tih ang. Aw ih kan video te kan duh tawk tawh ang a min lo hrethiam dawn nia vawiin chu ka chep helh pheng phung leh tawh maw ih eng nge ni ka geranium la awm chhun te leh. Ka daisy te entir lawk ang chu hi daisy rainbow kha nia mawi em em hei mawi lutuk mawi tak a ni hei hei hi a par hi ka paih dawn a ni aw a par hi ka paih anga ka vit leh ang hei hi ka vit ka vih nun hunah tlawm tak takin in la lei leh dawn nia aw chuan ih heti lai hi geranium black rose a nia hei. A par mawi hlawrh hlawrh lutuk hei van mawi tak e aw chuan hei fanghma ka thar leh dawn ni tah hian fanghma ka thar leh ang a ka rawn muk bang leh ang hei hi hmahnip maw khawdung sei fanghma hnip a ni a hei hi ahh ka a rawn rah leh tep tawng hei an rawn zam nasa khawp mai hei hetah hianin kan chaw eina nawi chengkawl te artui kawr te leh engkim mai hi ka dah chho thin a nih chu maw. Chuan umm he khai aw hei hi polines polines nge poline polones tih hei hi a hming hi hriat thiam a har lutuk a mawi lutuk aw hei hi granger anti cross kan tih ang kha a ni a aw hei geranium hei hi a mawi em em bawk a he thil hi hei mawi lutuk chuan. Tah hian fusia kha a nia hei fusia hei hi ka vit leh dawn a ni maw hei hi ka cut anga ka vit ang chuan heti laiah hian eh khai thil ka ngah lutuk a maw ka in ka hnawk rep rup zia hi an hmu em u hei ka green house a chhe bawk sia hei thli in min thlawh hei min lak sak a nih chu maw chhe vek a hei mahse engtin tin mawni ka la inzep thei hram hram a aw e khai umm helai mi hi Rosalinda Dynasty Dazi double host pot umm chuan hei hming ka hre lo nalh deuh a ni tawp mai ni aw hei cupid nge ni aw an hming hi a eng nge hriat thiam an har reuh lutuk a aw e khai chuan hei geranium vih nun tam tawk hi engzat man nge in rawn ti thin a maw hei a pic min lo thawn rawh te in ti thin a hei a pic chu ni hi aw hei royal black rose ni chin a black rose lo lang thlalak ka rawn tih kha royal black rose a nung tha em em mai a hei zung an ngah lutuk a nih chu hei hei R_B_R ka tih na chhan chu royal black rose tih na ania hei hi a ni a chuanin aw hetah hian salmon khun queen double mawi em em mai hei dispo cup an nih hi a inang lo nuai a ni entir nan hei helai mi hi ahh aralia a ni thung ta a ni aralia hei chi hrang hrang vih nun ka nei teuh a ni hemi chi hrang hrang vih nun ka neih ah hian maw inhriat thiam dan tur chuanin hei hei pawh hi salmon queen double hei a zung a tam lutuk a umm hei a man hi maw sawi thiam a har a nih chu entir nan. Ih new release ang chi ho a chhuahna la rei lo deuh ho chu ih zali zanga maw zathum sawmnga zali zanga a la ni a chuan a chhuahna rei tawh ang chi chu entir nan oil salmon ang chi te hei par sen a lai aw a lai dum par sen ang chi te chu zahnin a pek theih aw hei hi ih in lo hre dawn nia hei hi aw hei pawh hi salmon queen double awii zunga ngah lutuk hei maw hei hi heng ho hi vih nun hralh tur ka nei ni igor te hi hei zahnih in aw chuan ah hei hi hei pawh hi salmon queen double salmon queen double hi nalh ka ti em avangin ka vit teuh a nih chu hei maw chuan. Salmon queen double bakah fish beauty te an ni ta hei phei chu hei lian lutuk tawh heng te hi hrem thian te heng te hi zathum a ni ta a chuan heti laiah hianin a then chu dynasty dazi te hi chu vih nun kha zanga la ngai ta a ni aw chuan viva rosita pawh hi an a awm a chuan hei pawh hi a ni hei. A zung an tha hlawm lutuk a maw chuan eh khang ho kha ka rawn tih lan theih tawk ni ta se chuan hei ka hna tur la buru zia hi an hmu mai em hei. Nichina mi fusia fusia kha hei ka kut a fai tawh bawk hei fusia ka vih chu hetiang hi ni ta a maw hei par mawi em em mai a hei an par a mawi a nih chu hei in hmu thiam mai em hei hi fusia tunah hian chu ahh ka report a nih chu maw chuan pot in a daih loh avangin report lo pawh a la awm a nih chu. Ih khemi tharmaw pot ina a daih lo vangin hei report lo hi a la awm bawk a report lo hi fusia hi hei hi ahh zahnih in a hralh theih aw hei hei hi a then phei chuan kuh mum a an rawn par dawn a ni hei hi a mother a ni ta a ni maw fusia mother a ni a hei hi a then chuan par te a lo chuai tawh a. Chuan hemi mother pui pui lo pawh hi ahh tlem a ahh semi mother te lei tur ka nei tho nih chu aw Rusia kha lei duh tan khan ka nei a chuanin helaiah hian thil en tir tur chauh ka la nei a ni hei hi hei lady pink kan tih ang chi spot thet thet ang chi hi hei saron hi maw he khai a van mawi tak em hei hi. Hei hi hei teh chauh hi ka nei a ni chuan hetah hian azalea azalea mawi em em kha ka nei bawk a hei chuan hetah hianin hei hi Dennis rose bud aw chuan Lara harmony Dennis rose bud helai mite hi nalh lutuk hei. Chuan kan kan video chu kan duh tawk ang vawiin chu aw ngaihthlak tur a lawi vak pawh awm lo vawiin chu hei heti zawng hi ni mai ka subscriber te viewer te in za vaiin min lo en thin tu zawng zawng te min la subscribe lo te kha khawngaih takin min lo subscribe anga chuan. Min lo share chhuah sak bawk dawn nia tih te kha ka rawn sawi duh a, in za vaiin mang tha vek ule.